Chun employee advance detail recovery titan. Tingnan sorkar na to kina SBA le loan dangan lak hote recovery titan na. So ito na ni. Ito inay chu sorkar kal tanga loan la SBA vera nilang bermay. Tuna yan ibis with lock-in pesa kan uma EST account in kan lock-in ang. So ninaron lan chain employee management akan kalanga employee advance detail ahin kan kalle. Emi ahin employee advance deduction details tile. Employee advance loan existing loan entry tile. Employee advance loan interest calculation tile uma. Yang patumsing ay nalay mi kan koy masakber ang ay ni. Emi kan koy no hen deduction tidan te interest dan turo te ka he masaber ahi kan koy masaber do ni. Employee advance loan existing loan entry kan metanga. Kahirin department trong inat unload dito Halloween list work doon ni Chunin ke tahin create button ahin kan kalanga kan kikanga. So hemi ya hen district ki kan tlang masaberang. Oy district ang omo. Sumin huwa a department kan tlang lenga department ming hi tahin type ngal ba iyan in all samani. So kan type aron lang kan law metanga. Oy DDO noy mi nga ti kan tlang lenga mix ahin. On office mingaron lang nga koi treasury noy nga tiron lang mo nga. Minua employee ming katahin kan select no ni employee kang ni ka kan select nga kan select si nga minua at designation ron lang nga tahin tap kan bit no ni. Suan tap kan nuwa henin name of advance dia henin loan kan tang don tani SBA 1 kan nga tahinin tasang sangai motorus advance te tingkanin scooter advance te ko ta in SBA padilan ni chon SBA 1 true na kanin kan timay nga to ka masabera chon SBA 1 di kan tama yang chon existing loan code of the employee ti he so SBA Allah ka za ta kan yang noi khata ni chon noi khat ka figurein kan siak ma yang sanction number kan siak nga sanction date kan siak le nga he ta chumi zo eng zat nge rul tur eng zat ta nge rul zo tur ka kan ai ble nga ta hena zon te type ngal mai hena ul sama chumi nuwa voi eng zat nge recover kan nei to ka ta hen kan siak do ni tun financial year karo ne march si avo eng zat na tur nge ti kan siak mai nga chon ul sam mai Bengzat kat nge kat ani to ikatain kan tai tunga chun March la kan thanga. Nu create button kan hetanga. Create button kan hetanga. So create button kan mit. Loan code ayun kan laulat type. So kanin employee advance loan existing loan entry ya kan nalit do ni. So midang kan CM level na kan create tigan met lenga midang kan CM level zela.
chuan tuna kan siam china kha chu kan delete leo tilai mi hi kan siam china kha ni chuan in engkim kan final a kan nun thu samang thaba kan ti nu kan tilai mi hi lobom bullshit eilam right arrow hi forward to workflow hi kan metang kan me hian in final hal to don ani chu wangin thil engkim a dik vek hu chaw hi me tur ani zong kha employee advance loan existing loan entries kan ti dan tur chu ni ta chuan employee khami a khan in interest le deduction ti dana kan en leng tuna kan employee management a kan kala employee advance deduction detail a kan kala chuan ta hianin create ta hian kan kalanga chuan in employee hming kha kan fang helai kan siam to che chau kha ta in an ron lang don ani kan siam to sa te chau kan ron lang don chuan in ta hianin advance hming kha kan thanga loan code polo langanga installment za te ting kanin ta ti thei tur chu an hming kan thanan loan hming kan than zo to chuan a year mon le year hi to maya chuan in chumi nu create ta hian kan kal to mai don ni ting khanin employee dang zong zong to kan thlang amal te te kan ti vek don ni chuan in tuna interest kan en le employee management a kan kal employee advance loan interest calculation a kan kal le a chuan ta hianin create button boka kan met leng chuan ta hianin district kha kan thlanga department hming kan thlanga kan type anga EDO code kan select lenga employee hming a kha helai kan siam to chau a ron lang le don ani heta ko hianin chuwang ni china kan an soi ta kha kha lai mi kan ti mai kha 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 ta siam chau a ron lang don ani chuan ta hianin thang dia dia ta name of advance kan han than sak le ta chuan ti hianin a lo lang tak tur ani chuan year of sanctioning ti tin kan thang leng khami tan hianin lo thang hi kan thang lenga chu a rate of interest ka lo lang ba yanga kuba zir khan interest hi lang don talawa interest rate ani number of installment zat na nge ni ti hat kan than sak lenga ti kan create button a ba kan mit le mai don ni zong kha employee advance loan SBA cut well kan sim